muang changa in la sang chungin tho an la deuh hala aron hoi chu le che chuan amit menga chuan ril ruan a hle ti ka mungal enge chan le wang chu ka shelo min fo lai ka lo men wange ni anga ka lo chan le lo wang ti po chu way of life bungrukna ziektu Lalhruaitluanga chutia milim ang mai kanin en renglai chuan engkho soi set loin keima jok chuan ka fop ta thuta min lo chang le chiang khop mai be seilo le green ai dai mai chuan la du tho em zui le ngal min ei zo vek chu tum jok nge moni te chu ka mei chefo ma sak ber alo ni tareng mai thil ti hreom zok ani lem lo boka ke po chuan ka du tho to khop mai chuti hanin fo chu dik chuan nuam hi ka ti aril rui mai hian ka ria atui ka ti hle bok ka taksa chu danglam vek ni berin ka ria ka ko chung zong po chu mur chuak vek thei ti danglama om chu ke chau ka ni lo ti chu chiang hle mai atak saron lumdan le athok lak ron rang ta em atang chuan ka feelings nei ang chi chu ron nei ve ti ka thei karil ru chuan engdang ma angai tu thei mul lo kan thil ti lai mek chau lo chu jat sten min zo na te 6 month that lo zia ka soite le ka chan dan te ka kha chang to reng lo hriat mang lo lai chuan khuma chuan kan lo in bo bet der to mai le chutia thalai hri sel lutuk mai pani chulak lo le til re lo thi san lum tak mai taksa kan han in nok vel ta chu mi pa kan i na chu dan hlei thei lo hian lo ding khong lu to mai be seilo le tumlok mi lovin kanin wrestling mayang ti ahlom ka kutla chu hlei tel telemoni akor chu zen rakin alak to zen chu ka tham chho pa ani po chuan min dan boi tumbi khek lo le atho te chu rang to hle bok kan mi ta tak chiang takai ni an dun chung chuan kan che zela tuna kan top vat lo chuan kan mabak chu chiang khop mai phur chi kan mabak ani don ma se hanti top tur chuan chakna reng kan nei lo hetiang reng ani chuan te hian ka varjin min hon sak don ti chu ka chiang khop mai pen thom kan hre thut mai chu kanin thla rang te kan thutna em po kan la siam rem fel ma chuan kan thian te pani chun lo lu ta ke bin chunga thil thleng chun ron man lo hlo mai kan lom dun te an chuak vele mai bok ke chuan han chun zom le chu chak view ma ila arui velo zok chuan ril rufi ma puthei ta hlo mai kala uya sin mole ka kuta chuan kain tui cheng turin min pot chuak ngala ka maluka chuan meri chu kan va mu miron mu ve chuan hreom ti tak la in thiam lo mel hi apureu om na zon kan thlen chuan kan ding data te chuan ni china ka thil ti kha ka ti pal lu tukani o ka be selo thil ka mu thu ta wangin ngai to mu mal man loin ka cheringota min hria thiam ram ka be sei a han tia meri po chuan ke ma thiam lo lom ke bin ka hai pal wangani min hria thiam zok ro o alo ti ve mai anin biak dan atang chuan anin huat zui mel lo hle thoveng fashion amin kai chung chuan pula kan zuang lut bora tun tum chu ka om thip talowe tui hlo bok chu kan han zir le nga zat hun po chu liam ve zung in choi lo hun der to mai ke ni ho po chu choi tur chuan kan kala kan rila tram deuh to bok aniang kan ei hnem khop mai choi kham chuan kan han thu khomuang ri a ke ni thian thum chu kan voi khat zui na chuan kan lung oi tlang kher mai ti chun zomero kan tum lo vek thung chutia kan ti vel lai chuan bas ho po churon rivut butin an ron lang ta hloma alu tur ho an lut fel ti chuan an in zui ho ta dam mai ke ni ro ke kan ne wang chuan kan la chemai lo kan man mo lem lo nen khua chu thimani deuh to mai te la chuan ka bana chuan intinei tu zetamin ko pa chuan ka dara thamuang takin aluang ngata chuti chung chuan ke ni ho trong chu lo ngai thave boka hriat chhuah thut nei ni om takin te chuan miron en he hoa ke ma hriat tok vel lek chuan tinge ka thil pai hi in lo ei daya aron ti tamai kan ei lo ti chuan dot chiang lu tukani si kan mu fu lu tuka kan tingota
zu in ngai lo in ka hresia ma se voin chui nam ve tlat boxi ati chuan engtin ngei hriat kalo ti vut a le lutuk mai engtin nge ka hriat lo theang kanin fo khana namalom ati ve mai ama bok churan tong chhun zomin kalo soi ve tur chu om lo ti chu ka hria ma se in chhun zom mi so voinai in ro kha chu kalom dai jok thung ati chuan hria thiam lo mel fe hian engati mo kalo tia in lo lang chuan khang thil kha thleng don si lowa apoi ka ti lo khop mai ati chuan kan ngai tua a soi dik chia in lo ilang chuan kanin fop teu lo ani picnic chu nuami ti hrim hrimem ka zot ve mai mai ani za zela ka kal ve to na chu na lo nuam berin ka hria nang nuami ti vem te te chuan min zot let ve ngal nuam ka ti dik tak chuan i soi ang deuh ka voi khat zui na ni boka a chin chi tlak ve reng reng e ka tia chu lo thil dang ala omem a om ka ring tlat a ron ti le a ti nge le thili min zot chip chiar theile lutuk mai ome nang hi ka mei che fo ma sak berini a muya khoi zau chuan ka ti ve a soi kher turin min be sei dewin ka hria a hlim mel mu hi chu hre om lo ve e ho turin kanin siam chho me ka khuala chu vo deuh to wangin ka jacket chu te te ka hak tira ka konga nget takamin ko in ka hnung lama chuan a bele ta thlepa ho tur chuan kan tlan chuaka ka hnunga chuan ka thian te pani po chuan miran zui ve ngal bok house picnic chungai tu le tin nuam ka ti khop mai tu te mai po kha kanin po tlang em vek boka ka thian te po khan nuam an ti in an hlim hle ma se anuam ti berle hlim berero chu tu na thlamuang taka ka hnunga be hle me khian ni nge yang le class kan kal le hun chu review kan nei le sup don ani hi journey to crab hun aliam zung mai kan hriat lo karin thla lo thar le mai thin kan picnic atangin kar enga maza chu liam ve ta tuna chuan kan mabak thil om chu kan chiang hlom hle to reilo te a final exam kan nei don ti hi tu te mai po chu kan phak tok chuan kan tang tlang ve hle mai class po kan kal tha hlome zirna hi nilom ni college kan kal chan ber po keini ho po chu kan nun dan pa ngai te chuan kan la nun chhun zom ve zele picnic nu tang khan te te hian min kei pui sa ho hlur to mai ngai zon phei chu kan lein ngai zong lem lova ma se kanom dan wang te po kha ni ange kalaka chuan thu ein ti nei to khop mai poiti na em ka nei hran lo boka wangin kei po chuan kalo nar ngai lem lova chutia kanom dan vel wang mai maya lo hlim ve em te chulom om lama ka ngai mi mai ma se khamin nu tang ero kha chuan voi khat po kanin fop le to chuang lem hlei lova picnic kan zo tang khan keini ho chu member pakhatin kan pung hreta chu te te thian nu nun pui ani tuna chuan kan bula atal ve hru to mai tlar hnung bera chuan victor le mangai te in kara chuan a thu ve kuk to ka thian te nen po chuan anin kom theinan ti po arul tlang thin khop mai nun pui hi te nen hian veng khata oman nia apa hi ruling mla te ni wang po niang an khosak chu har sat mel lo khop mai u naw pathum ni in ate ber rania achang tu hi mei chiani in au pa ber hi mi pa ni thung politician fanu ni wang po ni mai thei mi biang biak ta chu thiam thokhat hlea ti tu ra she bokin na bula om po nuam thin hle tu ma be chengai lo thian pa hmanga hian voi tam takan kholama zina min som fo to a zin tak phei chu kan la zin hau lo mai kumina phei chuan christmas sulung le mang turina som takte mai hian tu na tang chuan min som ngalani anu le paten min mu ven chak to thu te po chu seingun ta viau mai bok kan zin lo hlau lu tuk zo ke mani thian tha tak ni si hian voi khat po anu le pa kan la mu pui lo ania a om ve viau tho mai keini po chuan a rem phot chuan lung le ma si man chu kan tum ve a ma se kan chung terem ti lo zirani mai half holiday ni awangin te chuan le khabu le neu le pui tur chuan min soma
keila inti tur nei bik hek lo le ka kalpui ve mai boka chutia kan han kal chuak chu ka kalpui nu chiat lo wa nge moni mi te chuan min an du riau hian ka hria ainge monom phian le ngal anila engma hrewe lo ni om fashan mai hian ka bula chuan a kal ve te tringa ador kaldu na kan thlen chuan a bula kan dor omna hla lo boka chuta chuan kalu nga mai tur thu chu hrilin ka kal ngal chu ni mai mi che thil zorna underpen bra ti vel omna tlangwal lu ve duk duk chu zialo ka ti dewani dor chung kalu chuan mi han biak mai tur ka hmulo kan bungrua te chu en kuala ka kalvel lai chuan ka hnung lama tang chuan kapu pui theina che kan em mi che o chuan a ron tia ka hoile chu remi lo ni ka ti pallu tuk umarin kalu she mai lo che lo mole lai deuh chuan a ti zom ngala apoi reng reng hleina enge angi ti kan dor chu shom te ti em shom ti lo ve anuam ka ti ma na kalain kan pi hi felro puisia min du thei top ama tang dai to khan lu thok jok ni la o anuam ngutang alom thiam hle mai chutia shom ti lo chuan a that chu kanu po hian remi te re ui chuan kola nuama thu po I khop mai ti kha kati chuan a lai le rut to umarin ichunga hian kan unau hian lom thu sei sen lo kan ba ni nang ilo om hi kan tan chuan mal som nai ni ringot mai ka u ka hril zan phei chuan a hlimasin o alom em awangin a mit tuite tla hialing ka hria tuna phei chuan thlatin mai apa po poisa tlema zong kan thon thei pha to don le ngal athil soilai chulo mutu tan chuan alom tak tak ani ti tunan haimul lawang keipo kalom lu tukasin engma ni lo maila thil ro pui tak ni lo ma se engemaw ka ti sak thei cheu hi keipon nuam ka tia hote ma ni se midang ta namal som na ni hi hre om ngai reng reng lo thla thar tir kha na ma chan dama ngei point kut pani thing mewin lom thu min shirani kha anni tlukin keipo kalomin ka hlimani engtham ni lo ma se an ta na thil tha engemaw tal ka ti sak ve thei chu van hre om mol lo tak em apoi mo ber hlim na mak tak ka nei pha bok nen chan damate u naw re thei ziate an tor na le an din mun engkim ka re chiang ema remingat phei chu khongai thlak takani mi then khat dam chung po man sen lo tur nei si ma se ui kum zet si kan van tam to em kan lo tong mol mol lai chuan te te ponati tur zota ni mel aron lut ve ngal mai boka abula chuan remi chu mel hriat tirin chandamanaw ni thu te ka hrila chandamanaw mo ti pa chuan a kutaron phara chuaka remi po chuan a ron chibai ve a thlasang chu ron kal ngai to lo tak tak mo ti chuan an fiam pa zewa pakhat la chuan nui pa in local to ngai lo ngam lon nei ti anin hre to a an re hlen ta ni hi alo ti ve mai bok te te thla tur chuan kanin zui chuak le ngala anin kota chuan kan dinga kal le mai ka tum chu lo lut vero ala ma em tho hi ati chuan nial ta bik lem lo chuan ka zui ve le ngal maya in chung kan lu chuan anu chawlo oma min mel hriat tir na te nein kan han in chibai ang lop lopa a mel en mai chuan na sual takani lo ti a hriat ma se mel hi mi zia te nan chuan man tlak si lo terrorist te poru kin lo ni reng thei tlat te te nu chuan nang hi mo marin chu kanin chunga hian ming hi mi khol lo te mai sin mai chan nge ya kan han in muta chunia boi soi ang nge ni mel po lo tha hle mai choi lai phe hil chuan chan chin lo chu ti ti dang hi kan nei ngai reng reng lo alo ti ve luama te te ka va en chuan anu chu lo mel rum ngang mai I voi khat lo len na hian I sim dai mayanga te te na ron ti ka hre thiam lo kan ina lo len hi mole anuam lo te ti em ama bokani Mizo tho nuam lo ti na chan tur ka nei lo leng turin min so ngai hle nem nang poin ti tawang trep hian kan ti ve a ani chuan ka som zi tong che a hlim mel le sar to rei moi tok tak chu ka leng ve tain ka hria
ho tumaga din oi chuan ka bana ron vuanin alama atile tlat ila leng reilo voi khat lo len na ho vut te chu diklo ati ve tlat kariak don ti tatlatila boy omro puisi analem lo buka reilo te tal la thut chu har shan leinem min thunun so tlatin ka ria ma sele in khata cheng ho kan ni lem lo wang chuan ho hun chu ka nei le tange nge a thil dang lam engma thleng lovin hun po chuliam ve sela kan exam po kar khat chawin min dang ta mani phak tok theuin kan tangtlang ve hlom khop mai class kal thape vak lo ho po exam dona meu chuan an mang ang ve in thian te no tho tur zongin an phi ruai mai hloma xerox dor ho pon hlok pha nge ye kum khat chunga kan zir kha kar khat chaw om tia cha fashion mai hian an xerox su mai then khat chu xerox boy lo lo mai sen ta na thazokin poisan seng thlon lo mai tur an chiar thale pe tak tak don chuang top si lo keini hoero ovan nei thak tak mai na ngai tu om lo pol kan ni thin hlave college hall lian tak chunga chuan engemaw zat kan thu ani exam poimo chu kan tran zui ngala exam lai pum nuam lo thut santen ben von nei toilet lama kal sek ngai kan tam chhote a thenin enton tur not kut pha tiat vel an ron pai boka tereu te hian an ziaka an chiar le hlei thei om der silo mi then khat textbook phek pothlaron hum lu tok pon bang chuang lo in kheu zeu le bulami te paper mit sir zeu phei chu tam takan ni a thing rim nam de hum exam te pon omnia mole kan class ami ke sia phei chu an bula thu chu commerce lani ti hrelovin lo copy sak ngek mai bok mark engza tak muang mo chu tiang velte nuai kan ni wang chuan ani nge yang exam veng tu te tan po haider tum viau ma se theilo hun le mu lo der theilo changa om lo thei thin bik lo an han in havin film khur turin an han in hril le ri thin kar ni aral meu chuan exam po kan zo felta mangaya po an kholama ho phei to bokani keini po ma simang tur chuan ni somni pathum vela kal chukan ril rukta ma se kapain kum thare ro chumana phallo wangin ni riatalet le tur kan ni victor po anu chuan rem tilu tuklo ma se anin dang tabik em love lunglei kan voi khat zinna turani awang chuan kan phur veu mai bok chamrei tur po kan ni lem lo boka thomno po hak thlak pani khat bak ken kan ngai lo a hun chu lo thlenga kan kaldon meu chuan film khur turte hlim taka christmas mangadam thatak lo hole wat turte chuan min cha mol bok kanu kan en chuan alunga leng ngal ti ka hria anei chhun kha kan miawa kan chamrei don lova ngai tu om mb kan lovang kati chuan anui lui ve ta shrama fan ngai lo ram an soi le tlang pui ngei mai pan chuan kan tlan sela kan phur dan em la chu van ram fang tur hiala te kain chan deuh a om ve viau thoe kho chung po chu kan lut ve ta rei po kan tlan main kong sira chuan kan mangai ngei mai chuan ke korte dum hi lo vai lo lawa kan hai lo chiang kher mai ati tak tak du karin lo te reng nen ke korte dum chu lo vai tak chu ni sia ti tur le siam fel ngai om ang kan ti nu chuan anin lampan chuan min hruaya alo nai khop mai in chung kan han lut ta anu le pate ba ka anom pui ni om tak mai nula pahni an lo om bok ke le victor chu chung ta chuan min lo lom thiam hle mai min lo chi bai lopa kan ming chun lo hriat na ri to thu te anung chung nge min mun chak thin to thu te le lungle christmas mang tur kan zin thei chulom oman ti in ti thatle min hriat thu te chun soyani anu phei chu lom tak zet ti hriat zual keini pani ang chu thiana min ne wangin afapa chu van ne ti thin zia te soin an chung ko tan chuan mal som na hlutak kan ni thu te po chu cham tel ta du'a chuero zong ko big chi alo a u te panin dan to wangin mangai chu om chhuna ni tamai duat pon duat le a kanu le pa te ang lo takin note ti nan ko ve ngai mi lo kan cham rei thei don lo wangin zan atang chuan enjoy kan han tum nga ringot pek
sipai kem om na lama te chuan kan kala thlasrang om thin an ti na hmun te pawh kan tlaw bawk khawchhung pawh chu Christmas ngak hlel tih hriat takin an lo eng phe tuar mai bawk keile Victor chuan kan lo be sei sang lutuk nge ni kan rin ang he hu chuan a lo ro pui te chiam bik lo urlok zan chu hmangaya chuan khawchhunga engemaw hmuh nawm zual han fan kual vel chu rota a rot tila kan fan tura soi ni zoma kan ho huna ei mai thei turin an nula te chuan arsa chuan lo kang don ani kan chu ma deuh chuan ka phone chu lo ri in kan ena te yani tinge min ron bia ke tummi lawa anuam om hle mai min hrelo ngal mak chu nia o kia chuan alom lutuk lo ti a hriat nang po min ron be bik hleinem kalo ti ve mai ni le thlem te talin min ngai ve em aron tia ai ti chi ni bok si lo nang man min ngai ang velin ka ngai chain ka hria chang thiam ka in ti hle mai atira khana thin rim don emokati lain arin lo deuin ka chang ta sia hlim mel deuh takin thil dang dai ron soile si engema min zot tel nual bok urlok zan cheng tin nge kan man don tu nge kan ni kan leng rei don em kan zinga chuan mei chian tel ve em min zot chip chiar ngang mai ni som thum pakhat zanero chunin lama mang turin advance suan min som ngala nun pui poron kalve tur thute min lorin tur tele engemo soi sep sepa zu in mi asu titel tramin kanin biak na chukan ti top zui zat bok mak tak main tu nai dewa tang khan te hingai veng chang ka nei le zo thin voi tam phei chu ni lo house picnic kanin fo wang te khani kring ta ber mai a hre om loina tui em tak khamole Christmas su Victor nen chuan baptist ko shana in khomin kan mang ve mai thil danglam te chiam om lem lo kan hlasak po kan ko shana kan sak thin ang vek thoni ma se Victor nen chuan hria thiam lo deuh kan neya chu engemaw hleka biakin chhunga kutan beng dur mai thin chuani beng ve ngai miu hek lo hi chung thil te chu hmangaya chuan min hril fia biakin chunga kut han ben deuh hluai thin te chu an ko ran style lo nia keini po chuan kan oi ve mai rin hlel na chete ma kan nei lo ni som ni pariata ho mai tur kan nia wang chuan ruai the zo chak ai khor tura lui kalarota keini po chu kan ti ngai lo thilani wang chuan kan chak dun khop mai ruai the ni po chu nuam hle mai ruai the tura local nula ho po chu nal thei ang bera in chen ni boka mel tha le om deuh chun kat ve nuk mai chim lam le mar lam hi Mizo tong mang theu si hian kan thil soin hriat thiam sak chi alo te hi om le zo ang loya an hnung lama chuan keini po chu chodo chuan kanin tlar ve ran mai boka mangai te ko shan hin lian lutuk bik lova ko shan mi te chu in revek tham chon ni wange ni keini mi khol pani te chuan mi mit kan la in min en du thei dau hlom hle anuam mi lo puar el ewa in luikal tur kan ni wang chuan rei po toy khomong thei ta lo chuan in lam kan pan zui ngala avoi khatna ni lo ti hriat tak main mangai chuan mamo tur le trul dang te chu la khom nga zunga keini pani po chuan airgun chu kan pu ve ran to bok thim ma nge lui thlen man kan do wangin kan man mo hle kan du ang ngein kan thleng ta bok reng ani amun vel po chu lo nuam hle mai lui mong lam akam failai dewa chuan puan in kan kappara zan lama chem tur thing noi vain kan la khom ngal bok mangaya ero chak ai cha tur ka phul done ti in lui nar lampan chuan kal ngal thung kan pathum chuan kan puan in tereu te a chuan thu khomin kan ti mai maya keile Victor chuan mangaya chu kan ngai chang pa reng bok dar sari velani to karing mangaya chulo dingin cheta hunta ti chumin hrila kan mei cher te chu chi engin lui nar lampan chuan kanin zui ngal dam mai lui kal ngai lo ti taka kan han kal dek chu engemaw thleng ngal Victor chuan lungna rap fu palin ke pali vor suaw inan tlungal mai ni kha thui tak po kan lakal man lo kan thil mu chu kan rin lo le rin phak bak dewani chak ai chun lo tam ngang mai lunghan pho vel chu ngai lo na sa kan pathum chuan kan han lom em khopa
alian tha chumanin sai ipa chuan kan khung ngau mai an tam thokhat boka an lian tha in an thau hlom bok em awang chuan kan du tui le zual lui nar lam chu kan zo chopa zela chak ai la chun thau tel telemoti mai turani zan khu a chak ai boi pui tur kan lo in rin ve te reng nen be seilo tak mai ma taka kan ho thei pha don hlawani chutia alian le thau kan vai khom lai chuan sazu thirim ni om tak hiron nam le hak thin ma se re ni lo thung thlia thot chuan anama a thot lo chuan anam le mi lo thung ani mangaya chuan khoe molaya phivokemo ram sathian omani rin thu sei chuan keini pani ngai dan nen po ai nang chia thilui rim chumin hanti boi thamani lem lo wang chuan nenga te vak kan ngai lo chak ai ringot chukan boi pui hi ni mai hriat lo karin lui chukan zo thui to hle hi lo ni kan lungero chu oi tlang veu thung kan ipa po chuan a chan ve don chu khung to in lui chukan zo chopa zel bok thilui rim deuh chu ron nam le to ma se tun tumero chu thli thot lai chau ni loin anam tareng zo kani chak ai ringot kan boi pui talang chuan churim chungai ven ran lovin enga te vak ma kan lo ngai lova chak ai chi in kan ril ru lu ri thlatani pen nga vel kan pen le man chau tia chuan chak ai ho lo thau em na chan chu kan hreta kan ma lok lam som vela chuan lui dung kham zong in thing tum ni om tak hi lo omut mai meicher enga tang chuan enge ni chiang takin kan mu thei lo ke chuan kal nai ngalin emergency lai ta kan chhun chia mai chu ka phu chiang ngang mai ka hnung lama tolin mong so dot khopin ka thu nok eng thil nge ni ka mu kha mishing ani mishing ruang nge ni chu ruang chu chak ai tam lu tuk hian lo hol velin an lo ei chu lo ni ka thian te po chu ka bulan lo thleng ngal zat an han mu ve chi mai chu ke ai na sa chuan an phuin ka ria kan ham hain kan hlau tlang hle mai chakai hola chuan an ma siruai chun kil mup maya an ruai sa la chula tambok nen mulo nga tila chu thakhat vel Christmas ruai an non don ti na ni mai chak ai hian lungbal pat ek le thil engamon ei thin ti ka ria ma se mishing an ei ka voi khat mu na le hriat na ni thung tho thu ta tlan chiat dai mai te ka chak de rum mai ma se thlasang pathum ngam thanin ka lo thang ve lak lo to sia min tinami alo tur mi thiruang hlo wang han tlan chiat chiam mai cha thil ti chi po vanisu kan sai ipa kan chak ai man sa ho po choi chop chuan le ya kan the thlangal ni chin lo ka phur em mai ho huna kan chak ai man dan eng tin nge kan soyang o ti te lo ngai tu mana an thau tha hlomina tui tur zia soi cham chi tu te kha kan la ni reng ma se ruang an lo ei wang ani ti kan hriat meu chuan ei chak na chete ma kan nei to lo aten hian kan ten hlua to mai thin te lam lamarim don alo mole zia lo kan ha mana ti in chak ai na ip chu voi thum lai kan hlap ngot peka athia mul chunom ve no kang ruang bom tu chak ai ho chu kan han hol dar don thina chak ai lu le ngal takan ni hian ka ria anom son thadu der lo mai le ngal kan ti dan chu thlakin apirin kan pir chuak ngau mai chu chuan zia po nei ta dewe chu ruang lainat tak chu kan mu chiang zual theita atu te ma chuan kan hlau to lem lo a mel chu tunge ni hria thei to lo khopin alo che to a ma se atala le bor vel tang chuan mei chia nge ni ti a hria thei thung thom na pakhat ma alo halova halo tia muza akeveilama chuan ala bun thung apia deuh lui kama chuan a korni tak mai rong sen lam deuh hi bok chumi bulmaya chuan cotton jeans ke korle me che par sa bok lui nar kan zo lai thil lo wi le deuh hak thin po kha phivok ni loin he ruang ngei mai hi lo ni apar sukan han en chuan poisa lova enge moka tereu te ve nual bakil te pani le dar thalang bial tereu te tel bok chu ruang chu hmangaya chuan tunge ani chu hre chuak tawata a seidan chuan lunglei kan jin hma lo ka bo ani ome a hming chu thapui ani ra siveng nula ni nge han en mai chuan nula pa ngai ve tak hi anga
ma se belchian chuan rilru lama mi phak zan lo na nei ti hriat thung nula fel tak ni in mi thilumen phei chuam lo chuan a khwar thlak vek zel ti a soya nom bok ruang kan hmu tir khan hlau hle ma ila tuna chuan engki madang lamta kan hlau to lova a chanchin ka hriat phei chuan hlau chu soilo kalai na tin ka khongai ngoi to zok karil ru ang chi chu ka thian te po chuan an pu ve ti ka hria alai nat om zual em na chu aruang han en reng po in tuitlak hlum wanga thi ni lovin pong sual to ka mi kutura thi ani ti a hriat chian hle atak sa then khat lan dan vel atang chuan alo beilet ve ti po lang reng mai tu poi ma asoi om lo te lul nen an tual thiringot mai chu a khongai thlak hle ani a kor om na lai vel chu bel deuh han mai bok chulai hmuna chuan mi sual hian a pong sual ani hmel nuk phein luya akal santa ani arin om mi sual hian pong sual masa in a thatani hmel hle a ma se engtiang in nge tha ti phei chu ka hre ho lo hriat chak ve mai ma ila kalonga even le boipui tur po ani hek lo police lamin ron chui ve to mai ro se ruang charani thu chu zual ko mi te hrilangai thina ma se zual ko kalbik ni chu kan du lo vek chu tiang bokin ma ni ruang lo om pui tu ni po chu kan du lo vek bok pathum chau kan ni bok sia ma ni lo omemo ma ni kalbik ni chu thi hre tak hian kan hre tlang ani ber mai ako chunga te tulum lo lu ta se min man tum ni om takin ronding ur mai se chu kan hlau ngotang alua ka hlap nga lani mai chutia ma ni om kan ngam lo vek tak sia chuan ti thei dang om ta hek lo le hlang siam in kan zon ho mai do nem ni kan ti deuh uta hlang siam na tur te po zon mai kan ril ruk man deuh to ma se tu ma chuan alulama zon tu ni kan du lo le ta vek mai han khu bo mai na tur la kan nei der si lo nen ruang om na chu kan soi chian thei nan chin chian te kan siama ruang po chulung la khomin kan rem hul nga la kan bul nai thing na le nim ro omang ang chuan kan han khu ve nok bok kan pathum chuan zual ko tur chuan kan kal nga la kan chak ai po chu e chak om to lo boka omin om ro se ti in kan kal san ta vek mai ho konga te chuan an hnung bik ni chu rukin kan hlau veka kan kal chak tlang hlom ngang mai tlan tak tlan ero chu tloma kan la deuh hlom bok tlat nen mangai te in kan thlen chuan ala ma veng vong khop mai dar som em po alari lo anu le pa te chuan luikal tura kan chuak rin lo deuh kan hole ta thut le engma hon po nei chuang si lo ril ru boi mel deuh pu chunga in chung kan lut min hmu chuan ma kan ti mel na ngiang mai kan thil ton chu bula tang chuan kan soi para apa chuan khotlang hruai tu ta hril hrengalin chu ruang laina tom tak chu azana hlom tur ati ani ruang mutu keini po chu khotlang hruai tu te chuan kal le tur chuan min be sei dewa thei top chuan min nge nin tlom ngai chu ram tur chuan min nge nani ma se zan khatatan chuan voi khat tlom ngai kha kan du tok tlang ani mele tlom ngai non kan tum to lo hlom khop mai min be sei view ma se atua ma chuan kal le chu kan tum to lo chiang kher mai kan pe lo wange kan hlo wang chu zong tu hriat po vani su voi khat chak ai khorna ruang kan chhar chu ni ta sia record tha tak chu ni ve tho chuan ka hria keini po kan ho khun lo thleng le ta boka zan lama in siam fel lok thlapin jing lama chhuwa kan ti tluta ani anu le pa te chu kan cham chung khan kan chunga an felin min du thiam em kan ho tur te po chu min ui der ve na sangang mai nima sela han cham le ringot thula om su rem chang zin le tura in soi chung chuan kanin thla liam ta ani